Zovid kan lo kir le ta in Zovid si bai ule. Palmar hi Alaska kopui pakhat ni in Mednuska Valley omani a. Kopui chunga hian mi sing sari sanga ve lai chenga chu tan ni. Engkore chatanga mel somli pani vel se ta la omani nge nge. Rami puin kumtin an man thin. Alaska State Fair chu Palmar a hian man thin ani a. Tuntum video a po hin Alaska State Fair lam ni lovin. Kumsang ni somparo ko Tlangval fel tak mai thani dan chanchin. Kan ngai tha ho le do na ni. Palmara cheng David Granwala hi kumsang ni January tha khan Benjamin le. Edit Granwala te inkara lo pianga. Anu naw hi pathum lai ni in me pa pani le me chia pakhatan ni a. David a hit sung pa ngai takatanga Australia ni in anu le pa te po ko ran mi tak mai an ni. Ko ran lama po ni na han nga in khotlang mi ta za pon kai hle. Achor chuna na zir boka David a chu lerol fel le thuoi tak mai. Mi ta ngai na thlo tak mai aron ni a. Aron lerol chu chuna rol pui te ang bokin bielnu te an nei ve a. Mohun yang zo ka nei nan Metsu Kereren te high school a. Zirna an chun zom ve a. Tinama hi pol som pakhat zirlai ni ngeng he bok. Engineering lam hi atuina zong tak mai ni in apa hnung zuya si pailama lu a. Pilot ni chu athil tum lian ber ani. Kumsang ni sompur November ni som pathum khan David ali abial no Victoria te hian hun limom takan mang du na. David atena chun homework ti pa in annui har mai. Hemni tak hi chol ni ani ngeng he a. School chol te haloni bok nen. An thin du na hun limom takan man dun nuwa. Kho po chu lo tlai chho ve ta. Zandar ko lo ni chho taring mai. Khamlo takin David apo bel no thla turin ain bot sei mol mola. Anun hena chun Victoria a thla tur thuar hil zunga minute som ve lek nuwa le mai tur thuar hil bok. David a chun anu le pa te chu amangai thuan hil mol mola. Kirle ngai reng to lo turin anin chu a chu santa ani. David a chuan in a chu san nu lok chuan anuaran phone a. A thian pa te na kalkoi lok tur thuaran soi. Anu chuan dar ko ma hong ei turin alo cha ve mai bok. David a po chuan omre tum lo thule. A ho thuai tur thu chu anu hnen alo soya. Anu po chuan alo phalsak ve maya. Ngai that lo nem em po nei tran lo ani. A chan chu David a hi no pang fel tak mai ani a. An ring tok hle ani. Mai ro chu ho hun turain tiam dar ko rek to po chuan David a mel reng aron lang thei ta lo mai. A ho tlai tur thunu hena engma soi bok silo. A chungte an mangang ta kher mai. Iditi ngai thalo chu na bial nu Victoria chu a phone ta ringot maya. Victoria chu an in thla fel nuwa. A thian pa te na kal tura chu san thule. A chanchin engma hria zui to lo thu halo soi si. A thian pa erika chuan phone le ta a. Masiani hian an in akal lo thu alo soi tlat bok si a. David a nu le pa te an mangang tak zet ani. David a thian te biak thei ang chu an be kuang hal zela. Masia chanchin hria tu man om tlat lo mai. Kho chunga chuan thei ang chu an tlan kuala an phek zon da top mai ani. An tlan kol fe nu apo ma chu soi lo. A motor tak ngel po mu tur om si lova. Anu le pa tan chuan mang an thak tak zet ani. Benjamin tenu pa tingai na hrelo chuan police nen an report ta ringot mai. David a chung da chun mang ang hle a. Chung khat leina le thian nai vai te in phun khomin azana zan chuan an phak ang tok chuan an dap ta a. A motor le thalak te prian chuakin an sem dar chuai mai bok. Chutia boy ta ka hunan pan mup lai chuan David a abo tuk November ni som palia. Police ten chanchin tharan dong hlau mai. Masian chanchin tharadon ero a beidon thak hle ani. A bil nu Victoria te na changa mel som ni vel se ta hla. David a kar nge mai 1995 Ford Bronco kang sevekan mu thu anon shil hi haloni a. An samna mun la hi Palmar khodai mitlo po vak lo na mun le nga lani a. Motor chu kang chen he a. A chunga chun David a sul nu shim phone le ti vel thomno bungrua engma mu chuan ni lo ani. Anu le pa te tan tak chu na hreom hle ang. Tong trai mai lo chu ti the an nei der si lo. Ma se karan sardan mai atang po chuan pe se ero bo view mai boxi.
November thla ni a thlasika in tan chho to bok nen khola chu avot chaw ve view to mai le ngal khovolampo minus 10 atling chaw hial tamai David ala chin riat lovina re vung mai boxi ma se chung te ro chon dam mu nge chu online be save fana khovot tak nu a chon me tlom ngai pole police department lam chu David a jong turin an thak chok muk mai ma se chanchin eng ma hria turom thei chung lo nialiam zela eng ma hria turom thei si lo kar khataliam nu apo anu ma eng ma mu turom thei boxi lova kola chuan volama pan tel mai boxi ma se phal mararam noile ko thena ma te chuan an theng tok chuan an dap chun jom zela huna local zela December ni thum David abo tanga kar thum diam nuwa thu thar an hrele theita ma sen chanchin thar don ero chu hriat ava hreom cm December ni khan phal mara ram noi pilril taka Rawng chhar ani a ngun takan en fi anu David kan wala Rawng nge ani ti an fin fi thuan puang ta ani Rawng an diga tang chun David hi soisak shep nuwa ka lumani tian hre thei boka Rawng an charni takpo hian tual thatu tur om rin hlel manani thuan puang tel bok David a thina chungchang a hian Erika kum som borok mi le a thian dang pali te chu kidnap le tual tha thu boi siam sakan ni a Erika hi David a thian pa nge ni in a bozana mutura pan nge kha ani ma se Erika hian an ina kal lo thu David anu nge po alo hril diam ani kha Erika te thian ho hian an thil ti rap thlak tak chu zepan tum hle a ma se topa chun hailanin om ta tho ani David a bozan khana pa Benjamin a chuan a fa pa chu thian pa Erika thla turin encourage cha kal nge yarin thu police ne na lo soi phalmara tanga encourage chi minute somvel ta ani police te po chuna pa soyang tak chuan encourage lam apan anian ring hle highway konga hian a bozan la hian an song ve nga la ni ma se mu turom lo atu kalo in her chuaka David a car kang sevekan mule tak sia chuan Erika chu mu nge tulin an seta amai ro chu Erika hian police te pumpel dan nguthi azong ani beramai an mu fu hlei thei tlat lo David a bo tanga ni thumna November ni som parukan an betlang thei chawa a thian pa chungchang an zo chuan David a chunga thil thleng eng ma hriat lo thu le car khat don lai anin mu to lo thu ba deu nu hian alo hrila a bozana omna han zo chuan encourage lampan tur taxi hayara party tura kal thuina lo chang David a hian a bo ma zan hian a thian pa Erika ten a hian a kal pui nge ti a chiang si Erikan car khat don lai mu to lo ngain se chu dot ani ti police ten an chiang hle ani an voi khathu zo fiana train Eric Olman dingara hi police te hian an ring thlel ngal hle a in thana thlen zana omnia in soina hmuna chuan om nge yam ti fin fia tumin man la ve ta a tablet atanga location history and theina turin waran an lam hasate te a ti chuan Erika tablet nge chuan dik turin an lak sakta an rin hlel ange chuan location history an check sak chuan David a bozan hena car an chalna lai bor vela om nge ani ti chu an fin fia theita ani Erika chu thutik soitir nge tumin police station a an ko vele ngala an dop lai hen anu le pate mai ba ka pi pom ve nge an boruak porin du hleang investigator chun Erika chung de bula chuan an fa pan ko chan le rin thela kai dan te a chung changa fin fiana an nei zong te chu chengkwang tak chuna han soi fia masa kan ni le chan ve vela ni to a investigation kan nei chung zong hen mi ang maza rin thel kan ne a chung kan mirin hlel te chungun taka kan zir chian nuwa kan thlifim tiala chung kan thlifim nuala bang zinga Erika hi atel ve tlat mai ama lo po me dang anom nuala tuteng an ni chu kan hril theilo chu ma se ma chu ni lo me dang anom ve ti po kan soi du hrim ani voin hi tun kal chunga chungtene na hetianga kanin mu khom voi khatna ani nge a han soi zelila Erika ka interview masak ber tum khan encourage chaum thu min hrila atu soila chu Erika pa chun no pot chatin kei po se tiang tho chu lom min hril alo ti ve thuai bok investigator chuni fa pa hi
David Granula te honen khatin kota motorin pa ka khamizan khan kanza anju ho nge ya khalai hmuna khan eng thil mo tak chu a thleng ani ma seng thil tak nge thleng ti hi keini chuan kan hril thelo chu thil thlen dan thre tuam chun chu erika hiani ti in a kok ta wang mai chutia thilom chia chiang taka anin hril fia nuwa chuan ka fapa hetiang thila in rol hi ka ring thelo ni ti in beidong ti hriat tak hian erika pa chuna soimol mola eng wange a chan hriat ka du I thil du zong enge nei biak ti in lungchhia ti hriat tak mai hian a fapa chu han zota erika chuan engma ti in apa chu alo chang bul muk ani chuan eng wange tha han ti le a erika chuan in hmel ti hriat tak hian a hmui chu han tep choka ka hril to chakha hemi chung changa hian eng thil ma ti ka nei lo ti in apa chu thamlo tak hian alo chang le ta ne chuta za chuan investigator aron in rol ve ta window thak hian erik du tok to ro a tok to midang zong aya fing zo ka in nga ya ma se nei ni to I chak lo tuna hian du thlan na chu I ku ta tun hin soi fian a hun rem chang le mo phurna la khun takani kum song paruk chau ilani a nun kong zo tur thui tak ilani anti a apa le pi te po chuan in pong turin thanem ngai tak chuan an lo nor ve liam mai bok investigator chuan hei hi chiang takin kan hrilang che hetia do ti soikol hian engtina mo tal chuin be se poni mai thei ma se khatiang hun kha top to nangma chau hi kha thu thlenga thu kha ini lo I thiante he thilai nam hnoi engkim hriat pui tu che David Dominic Bedley Renfro te ho hian ta khan thuin I tura hian tur sak lo to pang che a teu lo mai ngun takin ka tu soi hi ngai tharo tuna hian nang chuan ang thila mai nam hnoi lawanga kan rilru nei tum ani ma se investigation kan nei na zong a nangma ini si ha lang tlang vek tho tiang chuan erika chu adop haw mol mola atop chuan erika po ain puang ve ta in thana thlen zan hian David a hi a thian pa erika tein a hian kalin a thian dang te nen ani mu khoma an thian ho hian erika tein kota 1971 kem parafen chungin kom khomin kanza anju ho ani hemitum hian David a hian an kanza stock chu azuk zo sak veka chu chuan erika le a thian pa pakhat Dominica te chu ati thin uru khop mai an lo rui ve de to bok nen erika pistol collation David a chu an chu tu ta top mai du to ken an soisa chun zom ta a chu tia du to kan soi sak nu a chuan ama kar chunge David a chu nor lutin khodai laman pan pui ta ane David a kar nge chuan thui ta kan tla na an thom hriat phak lo tur ko pa hlan tlan nuwa motor chu an ti dinga David a chu kar chunga tang chuan kai chuaka ram noi mun pilril taka kalpuin an kaplum ta ane David a an ka hlum fel vek nu hian an nu ma thup nan David a kar nge chun hal sak veka khochung lampanin an thian tun chuan an ho vele ta ane erika ten an thlen vele ven chunga David a ti sen kai loi te chu bis mangin an ti fai ma sate te a chumi nuwa ven karpe chu tu ma mulo turin an halral le a ti chuan an thian te na riak turin an kalta ane tiang chuan erika chu topa chuan ain puang ve ta nge a ma se tu soi ero athak jing hle a chang le amain silai a me pu thua soya a chang le silai met puak tu nge chu Dominica ani thua soi ve bok anin pu kwal ton ani ber mai in thana thlen lai hian an lo rui ve to em awangin thu chiang tak an hre theilo poni ma na le police ta chuan Eric Allman ding garale Dominic Johnson ate chu tual tha tu bui siam sakin an man ta a an ni pani ba ka hian an thian dang pathum Bradley Renfro Austin Barrett David Peterson da chuan man ve bok Eric le Dominica ba ka hian Bradley le Austin ate hi David a soi sakani laya kar chung om kha hani a an thian li hian David a chu du tokin an soi sa a an soi sak hrep nuwa khodaya kalpuin an zinga to ema ber hian a kaplum ta ane Erika Bradley Dominica le Austin te chu tual tha le kidnap thu boy siam sak an ni a hei mai ba ka hin Erika Bradley le Dominica te chu fin fiana han khoi ching pena wangin thu boy ran siam sak an ni bok an thian pakhat David Peterson chu
fin fiana lo khoi ching pena wang le alo thu bo puya wangin thu boen siam sak ve ta tho bok David a hi David a thana chungchang a hian kut tholawang tak po hian langma se ahun kal to a chanchin diom lo tak lo nei ve to thina ni a David a thani ma tharuk fel kal ta khan tlerol pakhat Frank Watford a silaya ka hlema wangin a thi a Frank a kani lai hian room chunga David a le unau pa Demian a le Austin Barta te anom ve a an pathum chuan Frank a chu ma le main kap hlemang mai in soima se Frank a hian a thi ma lo kena ma boi pui tu paramedic ho hena chuna main kap ani lo thu le midangin an ka nge thua soi chuak ani hemi chungchang atak hi chun David a unau pa Demian a hin puangin tol tha thu boi siam sakani a kumsani sompasari kumkhan themlo chantir ni in kumsom pathum chung zat lungin tang tura chung thurel sakalo ni to nge nge ani kumsani sompasari September thla ve khan an thian pangazinga masaber turin Eric Olman dingkara chungchang trial nei ni a Erica ukil chuan David an soi sakhen Erica chuan thel du view ma se achunga thil thalo thlen mai a lo wanga thelngam lo ni thu te a han soi saka Erica thiam thu chu thei to pin a soi sak ve bok ma se then nang polite chuan tol thatu chu Erica ni ngei thu soinan koron tlat mai bok si tin criminal justice technician chuan court chunga chuan David a tha tuk loka Erica te thian ho zuin lai thalak ta chu anan pho lang ve bok thalaka chuan nyoman ti me lang reng fu mai amani chin an thian pa an thatani a ma se thalaka tangan lan dana chuan Erica te thian ho hian tol tha chu reuman ti mel hian alang lo top mai tinan thalak mai ba ka hian an thian panga an mobile phone signal man na han chi chen chuan in thana thlanzan hian Erica te na anom vek tian chui chuak thei bok chutia fin fianau mang ang ten phorzo nuwa chuan achungchang chungun takin an ngei tu saka Eric Olman dingara chu thiamno chanti rani ta ane Erica zo hian Dominica chuan trial ama chon vele a Erica chuan lamang bok chu tan chan vele in alho thon ema wanga thelngam lo ani thua soi ve bok ma se ni po hian thiama chang da chuang lo thil than dan chuan soi chiang view te emo ti line bedlia trial an nei hun zetaron thlan chuan thil than dan aron soi dang vele tlat mai bedlia soi dan chuan David a hian November ni sompathum zan khan an thian ho om khom na kalin a mail riat tira David al Erica hi chu skulu na atu hmuna wanga intrasa hrim an ni a midang paliten an hi chuan online mail riat lem lo ni na soi thung an thian zaho chuan mete zuin zute an in hova David a hi chu motor khal le turani wangin zu po farkhat matem lo ni na soi chutian in kom khom lai chuan David a chu bathroom aluta chu vel Erica chuan a bag Dominican hena chuan pasin ake chuan bathroom kong khar chu anor pe sakta tata David a chu bathroom chunga chuan rei takanam tir nuwa kong khar chuan hon sakta a bathroom chunga chuan lu chilin andu to kanan soi sata ni na soi chutia du to kan soi sak nuwa chuan ama motor ngeya chuan an zon lu ta a heti hun lai hian David a chu an soi sak na sat ema wangin ni khuwa po remu mal to lova aron har chu chang chuan kanina min hotir u hati thina masian zinga to ema ber chuan azanina hian nei hodon lo tia alo chan thin thua soi tel bok bedlin ponna le midangin ponna hi adang angreng view mai masia chungchang hun takan ngai to nuwa ani ngei po hi thiamno chantir ani le ta ani an thian ho zinga hian Austin a che hian a thiamlo thua poma trial an nei na hian thiamlo chantir ni in kumsamruk pali chung zat lungin tang turin a chung thu rel sak ani a midang pathum ter o hi chu thiamno chantir han ni ma se pandemic in anang ching box a an chem dan tur ta kela rel fel ani lo ani an chem dan tur ro chu ana to khat vel leang poi khoi tu te hi man ni to ma se voini thlang hian silai met pok tu tak hi tunge ani re theilowa Erica le a thian te ho thu soi hi ai nang lo nuai mai box si thudik tak riat chu the alani lo ani heng rol thar panga te hian an thian pa David a Rawng takin an that ani until ti hi rap thlak le a ma se ko chunga hin in thiam lo na an nei poina lang lo Bradley angat phechon ko ta thanga
acho pa hin David achung da chu tial nan mui phunin do something engamoti ro alati khum ham mai ane ole crime story kan share ngai nom mi lo ti ve ngai kan be se next video wa kain mule theu don nia